tuna chuan Big Daddy game khel dan tur kan lo soyanga ti hian kan lu khan win go hi kan khel tlang pui ania ti chuan 1 minute 3 minute 5 minute le 10 minute te heta hian kan du na bera hian kan khel thei ani 1 minute hian kan ti chinang chuan hei ti hian bet na tur hi a color 10 to 9 heta po hian a bet thei veka a color a number ka tina chuan big le small ate hian a size a hian a bet thei boka chuan ti hian in countdown zawanga result a lo chuak don ni small a lo chuak chuan kan bet ve chinang a dot le a chuan big ani du mel a chunga mi khi in countdown zo result a lo chuak anga ai big a hian chenga kan bet chin don ni ti chuanin hei ka balance hi cheng zanga le pali ania chuan ka win ani chuan aron pung don ani chenga kan bet chuan chenga kha lo let tur kha ni maya cheng som kan bet ani pon a win chuan cheng som kha kan hlep tur zat chu ni le maya hriat thiam a har vak lova heng color betting hi chu paisa tam tham dewa ti hi a fu lo lo ni tlang pui thu in heng countdown zawa result big a lo chuak e kan win e hetain my game record a hian tikhan ava en thaya kan bet dan tin hmun chuan hei balance te pawh hi cheng zanga le som pali lo ni tawni tuna khan chenga a bet dik awangin chuan chart trend te ti hian a en thaya kha ni deuh maya khel dan chu hriat thiam a har lo khawp mai